Chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin thil pawimawh tak mai kan sawi dawn a. Kan thil sawi tur thupui pawh hi Aizawl mipui te tui a hal tih kha nei deuh tawp mai dawn a ni. Chuvang chuan he video hi a pawimawh dawn em em a. A tir te emaw a chan ve vel thleng chauh emaw en loin a tawp thleng a lo en hram hram turin entute thlirtute kan sawm chu a. A chhan chu tunlaia a bikin Aizawl khawpuia kan harsatna tawh mek chungchang hi kan ngaihtuah angin kan thlir ho dawn a. Chumi kan harsatna tawh mek chu en liam a sawi liam ringawt lovin engtia hma lak tur nge a chenfel dan a awm em tih te ka sawi tel ka tum dawn a chuvang chuan. Uluk taka lo en hram hram turin kan sawm hmasa chu a ni. Kan hriat angin May ni 27 ni 28 kal ta ah khanin India ram hmun hrang hranga cyclone Remal tleh avangin buaina leh harsatna kan tawk nasa em em a, chumi a kaihhnawih ah chuan ruah nasa tak sur avangin lei min te tam khawp mai Mizoram ah chhiatna ṭun ṭum chu kan tawk nasa ve khawp mai a. Cyclone Remal avanga tui lian te thil tam tak a tihchhiat te lei min avanga nunna chan te kan tam khawp mai a bikin tun ṭum Cyclone Remal leh a kaihhnawih ah hian Aizawl khawpui bik hian harsatna hi kan tawk nasa leh zual em aw tih theih a ni a, mithi kan tam khawp mai a pawi lutuk a. Amaherawhchu tun tumah chuan khang chhiatna avanga leimin leh tui lian ina a kaihhnawih thil chhiatna leh a mitthi chungchang te erawh kha chu kan thlur bing lutuk dawn lo va. Tun tuma sawi kan tum ber erawh chu a tira kan sawi tak ang khan Aizawl mipuite tui a hal tih a ni angin Aizawl mipuite tui tlan chungchang hi kan sawi dawn a ni leh harsatna awm dan te. Kan hriat angin hei census atang te pawhin kan hria a, Mizorama mihring awm zawng zawng hi hmun thumah then ta ila hmun khat hi Aizawl khawpuiah an awm a ni an ti thin a. Hei chu thil chiang tak kha nia census atang pawhin data chiang tak a lang a, Mizoram mipui hmun thumah thena hmun khat hi Aizawlah kan awm tih hi a chiang a, chutih rual chuan a nihna tak a real a real ah phei chuan hmun thuma thena hmun khat ai pawhin Aizawl khawpuiah hian mihring kan tam zawk a ni tih kha huai takin a sawi ngam a, chu chu eng nge a chhan engtin nge i sawi ngawt thei tih te pawh kha nikinah kan la sawi dawn a ni. Helai video hi ngun takin en ila Reiek kai tlawng lui tui lian nasa tih hi video hemi lo lang hi ngun taka kan en chuan Hemi video post hi 3 years ago tih a ni tih kan hmu thei ang, hei 3 years ago an inziak ko mai a, a lang fiah turah ka ngai a. 3 years ago kum thum kal ta daih tawhah khan Reiek kai tlawng lui hi engtiang takin nge lo len tawh? Aizawl mipui chawmtu tlawng lui atanga kan pump chhohna hi engtiang takin nge tlawng lui lian hian a lo tihbuai tawh tih kha kan en lawk dawn a ni. Ah hian tlawngah kan awm a Rekai beach hi pump house number one bulah kan awm a hei tui tam em em mai a tunah hian tui pump pawh off vek a ni a khawl te tui na chim kan ho vangin hmun sang lampangah te kan indah fel tawh a ti hian ih pump pawh zan khuai ang dawn lo a ni tunah hian hei tui ri but but mai a kan duty room te hi rawn chim leh ang tih pawh a hlauhawm khawp mai hei. Helai tuna thusawitu video a latu leh comment tu hi a lan danah hian a tawngkam hmanah hian helai PHE hmuna thawk hi a niin a lang a tuna rawn sawiah khan hei kan Duty room te hi rawn chim leh ang tih pawh a hlauhawm khawp mai. Aw khalaiah khan kha tuna video latu hian kan duty room te pawh a rawn chim leh ang tih a hlauhawm khawp mai tih kha hmang a leh ang tih a hman avang hian repeat leh a nih hi chuan repeat thil kha a ni a awmzia chu he lai hmun hi a hma pawhin 3 years ago tih video kan thlir hma daih hemi hma daih te pawh hian tui lian hian alo ti buai tawhin alo chim tawh thin nge ni aw tih kha ngeidan kha a piang thei tlat mai chhan chu leh a hman avang hian amaherawh chu tawngkam hi helaiah hian alo chhep sual deuh hlek pawh a ni mai thei a eng pawh ni sela kum thum kal ta he video 3 years ago tih pawh hian hei video a chiang takin kan hmu a tlawng lui Aizawl tui lakna hmun chuan tui lian hian nasa takin alo ti buai hle tawh tih kha a lang chiang em em a ni. Hei tunah ah kan awm a tihian kan inbuatsaih mek a ih kan tui kha kan pump thei dawn lo a chuvang chuan tui kha in lo ren dawn nia. Helai video atanga chiang deuh chu kum thum kal ta khan nasa takin tlawng lui lian hian kan pump house vel hi a lo ti buai tawh a, khawl pawimawh te kha hmun sangah te pawn dah tih kha hei tuna comment ah khan a lang chiang em em a ni. A lan danah chuan video hi zawng ila chuan hei lo pawh hi a dang hi a la awm ka ring a. Tin ah kum kal ta ah te pawh kan pump house hi tui lian hian tlawng lui lian hian nasa taka tih buai thu hi kan hre fo tawh a ni vawi khat vawi hnih lek hi a ni lo a hei chu kan hriat fo kha a ni a chu chu Aizawl khawpui kan sawi tak ang khan Mizoram mipui hmun thuma thena hmun khat te tui tlan pump chhohna hmun tui lian in a tih buai dan a history a kha tlem eh kan hmuh theih te kha a ni ta a chuan kum in cyclone Remal. Kaihhnawih ah khan May ni 27 ni 28 ah khan nasa takin ruah sur a, ni 28 bikah khanin nasa takin helai hmun hi a rawn suah sam leh a ni. Chu chu a video hi thlir leh lawk ila. Tuna video kan thlir tur hi May ni 28 kan sawi tak ang khan Cyclone Rimal avanga ruah sur nghek ni a ni hnihna ni 28 nia thil thleng kha lo ni ve ta a ni. He video hi ngun takin lo en leh ila engtiang takin nge kan pump house vel hi tlawng lui lian hian a sawi sam tih kha kan en leh dawn nia. Saw laia in kan hmuh saw pump house area chhunga bungrua an dahna te nichina video hmasa kan hmuh kan duty room a tih te khatiang vel kha lo ni ta a ni. Saw a chhawng hnuai zawk a kawng an zawk ti mai ila pump house kawng an a chhunga mi zawk phei chu a chim hneh khawp mai a bang saw a then chu brick rem te pawh ni maithei a then chu tile te a ni bawk a keh vek a hei helai a kawtah hian a rawn lut phei bawk a ni. Helai video a kan hmuh chiang deuh chu tihian a compound ah pawhin a rawn lut ta a a rawn lut a. Amaherawh chu a lan danah hian hemi a compound chhunga rawn lut erawh hi chu tam tak a ni loin a hriat a, a thuk thuk tak chu ni lo ang khup thleng vel a ni enge maw tih theih tur vel a ni hemi a kawt taka rawn lut erawh hi chu. Hei saw laia kan hmuh ang sawn pump house bawr vela an duty room leh bungrua pawimawh tak tak an dah khawmna hmun ka tunah sawn tuiin a ti chhia a, a chhunga bungrua tam tak chu tunah sawn a len bo anga a len bo em loh pawh a then chu a ti chhe dawn tih kha chiang reng dawn a ni. Ka khan ni 28 a thil thleng. Tui lian in a tih chhiat kan pump house a chu a sam dan chu tikhan a video ah khan a chiang viau a hemi a hnu a tuk vela video an cover leh atang hianin engtiang takin nge kan pump house hi chhiat tih kha a lang chiang leh zual a chu chuan thlir leh lawk ila. Hei a chak tih chu hriat helai hi khawl eng eng emaw a awm a hei hei te pawhin thir tum lian lutuk rit lutuk a nia lo len sawn vek a tihian hetah generator te. Ti hian a len vek a ni hei hetah kan hmuh ang hian helai mi phei hi chu hei lung leh bawlhhlawh hnawmhnawk a tam lutuk ti hian kan en ang hei hi an store vel kha a ni ta a hei an thil dahna vel kha a ni ta a hei mau zung nen lung nen a ti chhe vek a bang zawng zawng hei a chhung te pawh ti chhe vek a ni. Tihian hei ti chhe hneh khawp mai tui chu chak tih chu a hriat ti hianin an phei zel ang. Hei hi duty room a nia hei duty room pawh hi a hnuaia loh vel hi building hi a ti chhe vek a ni. Engemaw chen chu kan harsa rih dawn a nih hi ti hian he lamah hian khawl a awm a kan en ang umm hei a khawl a hmunah khan kan thleng tawh a hei eee hei leiin a chim vek alawm engtin nge pump thei reng ang tui chu maw ngainawm lo hei a khawl engine te pawh hi a ti thiang em aw. Tih a nia tunah mai chuan kan la hre thei bik lova khawl engine te pawh tih chhiat hial ka ring a ni hei lei leiin leiin a chim vek. Helai hi tlawng lui atanga a lui atanga tui an lak chhohna lai hmun kha ni ta a ti hian hei a khawl pawimawh zawng zawng te pawh tuiin a chim a hei pawh video ah a hma pawn kan lo en hrep tawh tho in a rinawm a amaherawh chu engtiang takin nge suasam tih chungchang leh hemi kaihhnawih kan sawi dawn avang khan kan ti nawng kan ti lang nawn leh hrim hrim a. Tui lian ina a khawi chhiat dan hi turu tak a ni. A thawk te tan chuan a mangan thlak khawpin a rinawm a. Tin, helai hmuna thawk te, a field a helai hmuna awm a te hi chu an hah khawp mai a, chhun zan zawmin hna an thawk a ni tih te pawh hi kan mit ngei pawn kan hmu a, kan hriatpui bawk a. Chutiang chuan Aizawl mipui ten tui kan harsatna hi a hma thei ang bera chinfel a nih theihna turin rim takin an thawk a, an thei tawp hi an chhuah a ni tih hi kan hriatpui a mitin kan hmu bawk a ni, a pawi khawp mai. Hei. A hnawh nasa lutuk hi hei ti hian maw khawl hi a khawl engine te pawh hi ti chhia ngei maw tih a nia lane a hnawh khah dan em em hi hei helai vel mi hi chu ti hianin chhe lo tur a ngai ila heng hi chu chhe lo ang hei lei hi khat tlat. Tikhanin pump house bawr vel leh khawl chi hrang hrang tuina a chim chhiat dan kha chu a lang chiang ta viau ta a hei hi a video hi cyclone remal ni sawm may ni sawmhnih pariat leh ni sawmhnih pasarih bawr vel a thil thlengin a a tih chhiat kha a ni ta a hemi hnu deuhah hian keimahni pawn kan zut tlawh ve a helai hmuna thawk te atanga kan hriat dan chuan theih tawpin ahh hna an thawk a tui pump mumal taka kal leh theihna turin an thawk rim viau a tih te an sawi a keimahni ngei mit ngei pawn kan hmuh a an thawk rim viau a ni helai hmuna awm te hi chutih rual chuan khawl pawimawh tak tak hi a chhia te hi Aizawl a siam mai theih hi lo ni lo tlat mai a Guwahati an thawn tih te min lo hrilh a khawl pawimawh tak chhia helaiah kan tual chhungah pawh siam theih loh Guwahati a thawn chawp ngai te kha helai hmunah hian an lo hmang a lo ni a chuvang chuan he tui lian in a tih chhiat a siam tha a a nih dan tur taka tui pump leh tur chuan hun a duh rei hle dawn tih kha a chiang ta reng mai a ni. Hianin a min han bei tak tak a hei pui khawp mai a P Chief Minister pawh rawn kal a kan engineering chief te an awm ho va hei kawng pawh hi a awm mumal tawh lo a ni tsunami hi thleng a ni reng a thei ralthlak lutuk. News ah khang lai hun vel khan keipawhin ka hmu a amaherawhchu Heng laia harsatna thleng leh tui lian a tihchhiat a zut hlawh ah hian engtianga hma lak zui tur nge engtia tih tur nge tih lampang tak hi a sawi hi ka lo hre miah lo mai a. Ah hmasawnna tur thil khulai a thil thleng thin ah buaina thleng thin harsatna thleng thin laka ah a chin fel dan tur inven dan tur chungchang thil sawi rik hi ka hre miah lo a hria inawm chuan comment ah te pawh min lo hrilh ula. A zut hlawh a PHE department hotute nen an zui an tih bak hi chu engmah kei chuan hriat ka nei lo a. Tin, hemi a chhiat thu leh PHE Minister in a tlawh thu hi tualchhung chanchinbu lamah te pawh ka hmu a, ka chhiar tho a, chutih rual chuan engtianga hmalak zui tur nge tih lam erawh chu a solution lam erawh chu Minister atang pawh hian kei chuan ka hre chiah lo a ni. Ih amaherawh chu nia khuarel chhiatna tak tak a thil te a nih ve avangin khawl chhia ten a hma thei ang bera siam vat vat a tih pam leh tura hnathawh zung zung bak kha chu nia han tih vak ngeina pawh kha an hre tawk lo te pawh ni maithei a amaherawhchu heng thil hrang hrang atang hian thil tih theih tur nia lang thil tha zawk nia lang te pawh kan sawi chho dawn a ni. Vanglai ni July ni ruk a chanchinbu chhuak hian en leh lawk ila he chanchinbu ah hian a front page a hnuai lamah hian thil inziak a front page hnuai lamah hian tui chungchang inziahna awm a chi chu kan en leh lawk dawn a ni. A front page a hnuai lamah hian P_H_E in tui ren turin mipui chah tih thuchhuah hi a awm leh ta a hei hi July ni rawk a chhuak a ni a. Hemi thu ah hianin ahh Greater Aizawl Water Supply Scheme Phase 2 chu dan pangngai tui pump thei turin siam tawh a ni tih te a ni a tin Phase 1 hi tlawng lui tui dawtna la a la tha thei lo a mahse Phase 2 atanga pek dan tur ngaihtuah a ni tih te ahh khatiang khan chi hrang hrang kha an rawn ziak ta a tui nut zual lai chang chuan liter hi nuai za sawmruk pump theih a ni lo thin tih te a ni ta a thil chi hrang hrang kha an rawn ziak a tin. Tlawng lui khulaiah khuan phase one leh phase two a awm a, tui lian an a tihchhiat bik khan ti mai la video kan hmuh bikah khan. Tin tlawng lui atang bawk hian tanhril se tlak lamah phase three hi a awm a sipmiuin an siam kha nia kan hriat vek ka ring a, hei erawh hi chu tun thlengin a la function lo tih kha a ni a, ani pawh hi function lo chung chung hian a khawl thenkhat hi tui lianin a tichhe tho tih kha ih kan hriat dan chu ni ta a ni. Chuanin. Tunah hian hemi vanglai ni ni ruk chhuakah pawh hian tui awm mangang te June thla chhung khan sem an sem kual a ih indeih loh chung chungin an sem kual a June ah pawh khan tui la dawng ve lo veng thenkhat te pawh July thla ah chuan pek hmasak bera nei tura ruahman a nih thu tar a ni tih thu he chanchin buah hian an inziak a ni. Awmzia chu May ni 28 bawr velah a chhi a June thla a ral a July ni rukah pawh hei hi tuna ha tui harsat na hi a la awm zel dawn a ni tih kha chanchinbu lian berah kan hmu leh ta a. Chuvang chuanin hei hi engtia hmalak tur nge engtia ngaihtuahna sen tur nge tih hi a pawimawh em em a, nakumah pawh tui lian hi a rawn la thleng dawn chauh, a kum leh pawh a lo la thleng dawn, a chhan chu kan environment chhe zel leh kan sik leh sa danglam nasa takah hian tun hmaa tlawng luia ah hetiang chen chen a chim pha tur an lo ngaih lohna hmunah a nihna takah chuan pump house hi an sa a ni a, tui in a chim pha ngai lo tura an ngaihna hmuna pump house an sak hi tunah chuan tui a lian a ti buai a ti buai a kum thum kal ta te pawh ti buai tawh tih video kha kan hmu ta a chuvang chuan engvang pawhin tuna lan danah chuan kumah pawh lo la chim leh dawn kum leh pawh a chim dawn hrim hrim helai hmunah hi tih kha ni ta a ni chiang viau a ni kan sik leh sa kal dan kan environment chhe tawh lutuk dinhmun atang chuan chuvang chuan engtin nge hma lak tur engtia hma lak nge tha ang tih laiah kha kan sawi tum chu ni ta a. Aizawl khawpui mi nuai eng emaw zat te chawmtu tui lakna hmun a bikin phase one leh phase two tui lianin a chim a a ti chhe ta a video kan hmuh tak ang khan kum kal ta ah te pawh helai hmun hi tui lianin a lo tih buai tawh thin a ni tih kha chiang takin kan hmu a awmzia chuan kum thum kal ta emaw khami hma te pawh ni lo ni tawh mai thei khang lai hun atang daih tawh khan tlawng luia kan tui pump na khawl Aizawl chawmtu hi Tui lian hian a la chim dawn a ni, a la ti chhe thei dawn a ni tih hi warning kan hmu kan hmu tawh tih kha lang chiang em em a ni. A chhan chu kum thum kar ta a tir lama video kan enah pawh khan a thawk te khan chiang takin an sawi a, call ten off a, a tih chhiat thei te hmun sangah an dah a, an lo buai hle tawh a tui te pawh lo ren ru tih te kha kha comment tu khan a sawi a. Chuvang chuan warning hi vawi engemaw zat khuanu hian min pe tawh ti zawngin sawi ila dik mai awm e. Chuvang chuan. Kum thum kal ta video kan kan en let a helaia pump house a a awm dan zawng zawng leh kumina cyclone Remalin a rawn tih chhiat leh a rawn chim leh pawh hian a awm dan zawng zawng hi a la ngai reng a nih chu. Chumi awmzia chu tute emaw sorkar kha demna bik pawh ni chuang lovin sorkar kal ta te tuna mi te chu nia hei an rawn ni tan vei a ni pawh hian ngaihtuahna thar lan seng tur a ngai la. Kha leh chen evawi engemaw zat warning ih khua relin a min pe tawh chunga Helai pump house mi nuai tel Mizoram hmun thuma thena hmun khat te chawmtu tui pump na a him theihna tura ven him dan tur ngaihtuah a ni lo lai erawh hi chu ngaihtuah kha ti thui ta khawp mai a. Ven him a nih theih dan tura hi a lan danah chuan kawng hnih hi a awm niin a lang a. Chumi kawng hnih chu kan sawi dawn a ni. Ven him a nih theih dan tur kawng khatnaah chuanin kan sawi tak ang khan tun hmain helai pump house siam a nih lai hian Tlawng lui lian hian helai hi a chim phang tih an ngaihtuah pha lo hrim hrim niin a lang a, chuvang chuan helai hmunah hian a him chinah an sa tih kha a ni ta a. Amaherawh chu khawvel danglam zel leh sik leh sa danglam zelah tuin a lo chim pha ta reng si a. Chuvang chuan hemi ven him dan leh kan tui lak a buai lohna tura tih dan kawng pakhat chu pump house hi tuin a chim phak lohna hmun a sawn. Tih kha ngaihdan ka awm thei ta a ni. Amaherawh chu kan pump house bawr vel zawng zawng a pump house khawl zawng zawng leh inpui leh kha mai ni lo khan helai hmunah hianin ih set up hi a turu tawh lutuk a hei tuna kan hmuh ang hian power eng emaw zat he pump house hian a mamawh avangin power station te pawh a awm a heng zawng zawng hi tuiin a chim lohna hmuna hei aia sang hret a sawn tur chuan a turu lutuk. Sum leh pai vai bel chhe engemaw zat a ngai anga construction kalpui chhung hi kum tam tak a ngai dawn bawk. Chuvang chuan a construction kalpui chhung leh sum sen so turu lutuk tur hi hei aia sanga sawn chho tur chuan choice number one ah chuan hmun sanga sawn kha chu a turu lutuk a kan zo dawn lo a. A choice number two na ah chuan flood barrier hi siam ngei ngei a ngai hei hi thil tih theih a ni. Helai hmun tlawh thin te chuan kan hriatthiam ka ring a hemi pump house awmna area hi hmun zau tak a ni lo a. Tlawng lampang side zawng zawngah hian flood barrier chu kan hriat ka ring a, tui lian danna bang hi tui lianin a rawn luh khung chin hi tui lian san dan chin te pawh eng emaw chen kha hriat thiam theih tawh ang a nakumah chuan hetiang hi a rawn thleng ang a tih te pawh kha eng emaw chen chu hriat a hriat lawk theih tawh mai thei a chuvang chuan flood barrier tui lian danna bang hi kan lo siam ngei ngei ang a in helai ah te pawh hian helai phei zawng zawng ah insiam ila thui tak siam a ngai dawn lova ih sum pawh hi I tam tak sanction chu a ngai dawn lo niin a lang a ni. Hei helaiah pawh hian helaiah video ah te pawh hian an en ila khimi lung bang chho leh lung bang chho leh in khilai awmna phei zawng zawng ah sawn cement a ban tak hi chu a ti chhe lo tur a ngai la lungah hian thuk taka i drilling a verin a ban cement ban a phun mai thei ta a phun chho vek thei ang a kang kha chu tui lian khan a rawn ti chhe lo tur a ngai la chumi ban zelah chuan tui lian danna bang kha siam chho vek ila saw lai thleng sawn siam chho vek ila tui lian ina a rawn chim san dan dinhmun kan hre tawh a nakumah pawh sawi tak ang khan Ih hetiang ang level pawh rawn ni leh mahsela flood barrier hi fit chutiang zat a sang kan siam chuan helai hi rawn chim tawh lo ang tiin engineer thiam tak tak te pawhin ngaihtuahna an siam theih a rinawm a. Chutiang zat a sang chuan siam ila tui lian hian a rawn chim tawh lo ang tih te pawh ngaihtuah theih a rinawm a. Chuvang chuan helai bang phei zawng zawngah hian saw lampang pump house lama tui a luan luh theih tawh lohna tura flood barrier hi a rang thei ang ber a siam angai a ni. Tih kha ni ta a ni. Hei helai video ah pawh hian han en ta ila hei helai railing awm awmna zelah hian a thenah hian chuan cement chhun hi a rawn awm sa deuh niin a lang a hemi railing phei zelah hian flood barrier kha sang taka ah siam phei put mai tur a ni hei helai phei zelah hian chuan hei lei ah rei a kai lei an siam te pawh hi ah a chim tep a amaherawhchu hemi lei te hi chu chim pha lo tur a ngai ila hemi thui tak sang tak pawh hi siam a ngai dawn lo chuvang chuan kan pump house ria pawh hi thui tak a ni lova tui lian danna bang flat barrier hi siam a nih vat loh chuan a la chim leh dawn tih kha chiang taka sawi lawk thei a ni. Chuvang chuan helai venhimna tura choice kan neih awlsam ber leh a tha ber tun dinhmunah chuan nia lang chu flood barrier siam hi a ni. Hei chu a thawka te leh engineer te pawhin chiang takin an hriat thiam a rinawm a, engtiang nge engtiang zat a sang nge ngai ang tih te sum engzat nge sanction ngai ang tih zawng zawng te pawh an hriat thiam a rinawm a, hei chu a hruaitute pawhin a rang thei ang ber a ngaihven a ngai a ni. Flood barrier tih khan chi rang rang a awm thei ang a, tlawng lui a tha ber tur chu tuna kan pump house venghim tur chuan cement chhun rod phan veka cement chhun a siam phei a san zawng tur te pawh kan sawi tak ang khan a tui chim chin ah awm zel tur a zir pawh an hriat thiam thei ang heng te pawh hi hei ah hriat thiam theih nan a lem te pawh entir a heng te pawh hi hei flood barrier hi plastic a siam te pawh hi lo awm reng a lo nia heng te chu entir ang chauh kha lo ni ta sela hriat thiam theih nan ih ah plastic. Plastic a siam tih ai chuan cement a chhun ngei a han siam phei pawp khan a him ber dawn a ni tih te pawh kha kan hriat tur chu a lo ni ta ang. Sela heng te chu ni ai an tirna ang flood barrier hresa tam tak kan awm a, la hre lo palh te kan awm takin a chian leh zual nan tui lian danna tui lian venna bang siam tihna kha ang kha a ni mai a khang heng te hi khan tel ang ve hrim hrim a ni. Kan sawi tak ang khan Aizawl khawpuiah hian Mizoram hmun thuma thehna hmun khat kan awm a ni kan ti thin a. Hei hi chu census record atang pawh a chiang a, amaherawh chu a nihna tak a reality ah chuan hmun thuma thehna hmun khat ai hian Aizawl khawpuiah hian kan tam zawk. Chu chu thingtlang hmun hrang hrang hian an zin ila, thingtlang ami an thalai tam tak hi Aizawl khawpuiah hian an awm. Population a chumi khuaah chuan Ratu ah chuan Lungdai ah chuan chutiang zat chutiang zat tia population a record a nih lai hian a reality ah chuan chumi khua a mihring tam tak thalai tam tak chu zirna avang te hnathawhna avang te eizawnna chi hrang hrang avangin Aizawl khawpuiah hian an awm deuh reng zawk hi lo ni reng a. Thingtlang lamah hian hei kan zin leh zeuh thin a chung thingtlang kan zinna tam khaw tam takah te pawh hian an thalai tam tak chu kohhrana inhmanga zaipawl nei thei lo hi an lo tam lutuk a. Chung kohhran pangngai ve tak kohhran zaipawl pawh nei thei nei thei lo te khan an zawhna hmun hrang hranga kan zawhna chuan an thalai tam tak hi Aizawlah hnathawhna avang te zirna avang te eizawnna avang te eng emaw thawh avangin an lo awm reng a chung ho chu Christmas dawnah a rawn haw khawm a Christmas dawnah chuan kan tam hluai a an ti thin a ni. Chute lang chiang te em em chu Mizoram hmun hrang hranga population inziak kan hmuh ang hi a reality ah chuan a ni lo a, awmzia chuan Mizoram hmun hrang hranga mite hi Aizawl ah hian kan lo awm khawm nasa lutuk a, urbanization hian nasa takin min run a ni tih pawh tlang hriat a nia chuvang chuan Aizawl khawpui ah hian Mizoram mut mihring hmun thuma thena hmun khat ai tam hi kan awm tih kha chiang ta chuti nih chuan Helai tui pump chhohna ina a chawm mihring hi kan tam hle tihna a ni. Awmzia chuan hetiang hian sawi ta ila, Aizawl khawpuiin tui kan harsa kan tih hian Mizoram mipui hmun thuma thena hmun khat aitemin tui an harsa tihna a ni ta. Aizawl mipui an phun kan tih hian Mizoram mipui hmun thuma thena hmun khat aitam hi kan phun tihna kha lo ni reng ta a ni. Chutiang khawp chuan a issue hi a pawimawh a, a lian, a issue hi lian a ni. Politics zawng pawn thlir ata ila Aizawl an len chuan rei lo tih ah Mizoram pum an lian mai. Zpm pawh inthlan hmasa Aizawl bawr velah lek an lian a, thingtlang hmun tam taka lian thei lo tur na tura an ngaih ah pawh Aizawl an len chuan a next inthlan ah chuan an tling zawt mai a ni. Kha kha a ni zel a chhan chu Mizoram mihring chan ve dawn influence hi a nat zia kha ngah khan a chiang em em a chuvang chuan tui kan in tur mi tam takin a kan in tur kan lakna hmun kan pump na hmun hi venhim theih niin a lang a venhim a nih theihna tura hmalak. vat a hi a pawimawh a ni tih kha tun video a kan sawi tum ber chuan a lo ni ta a ni. Kan sawi tak ang khan May ni sawmhnih ni sawmhnih pasarih leh ni 28 cyclone Remal kaihhnawih avanga chhia kha nia helai tlawng lui pump zawng zawng a hi chuan helai hmun a thawk ten theih tawp an chhuah department pawn theih tawp an chhuah an tang a a theih chen chen Aizawl khawpui chhungah pawh tui an pe tih chu kan hria amaherawh chu tui kham khap lo kan tam em avang leh tui mu tha chuang lo kan tam avang hian mi tam tak chuan tui an lei sup sup a July thla tir thleng pawh hian khan July ni ruk vanglai ni thuchhuah pawh kan hmu a tui hi an la lei nasa em em mai a ni motor trip hian chuti rual chuan tui leina tui trip khat 207 trip khat tui leina pawh nei mang lo mi harsa tak tak mi engemaw zat hi Aizawl ah hian kan awm a ni tih te pawh hi i kan hriat tan vek kha chuvang chuan mipui ina a hausa ber atanga rethei ber pawn a ni tina englai pawh kan mamawh tui kan in tur hi a sorkar lam pawh hian. Hetianga khuarel chhiatna kan tawh fo takah chuan engtia hmalak tur nge engtia ve hnim tur nge tih hi Bengsika kan ngaihtuah a ngai a. Tuna choice number one leh number two kan sawi ah pawh khan number one zawk kha chu tih ngaihna awm lo ang a ngai ta ila choice number two flight bearer siam erawh hi chu sorkar pawh hian a rang thei ang ber a, a tih theih dan tur kawng a bawh zui a, helai hmunah hian venhim a ngai a ni tih kha kan sawi. Tum chu a lo ni ta a ni. Engpawh ni sela, tute party emaw, tute pawl emaw temna leh sawichhiatna lam kha ni reng reng lova kan sawi tum bera chu mipui nuai tel ten a ni tiin a kan tlan hi hniang hnar taka tha taka kan hmu a, ven him a nih theihna tur te hian kan ngaihdan te kha kan han sawi ve a ni mai a ni. Khati zawng kha tun thum Aizawl mipuite tui a hal tih chungchanga Aizawl chawmtu tui lakna Greater Aizawl Water Supply Scheme Phase one leh Phase two chungchang a chhiatna chungchanga ngaihdan hrang hrang te leh engtin nge kan ven hi lam tih chungchang kan han sawi theih te chu a ni a, kan sawi tak ang khan. A department a thawktute helai hmun a thawktute nasa takin an bei a, chhun zan zawmin an ha takin rim takin an thawk a, tui te pawh an theih chen chen an sem zel a ni. Chutih rual chuan kum dangah pawh he chhiatna hi la thleng zel thei khuarel chhiatna kan tih rual hian khuarel chhiatna tam tak hi chu kan lo inven ve theih kan lo humhim theih thil hi a awm a ni tih kha ih kan hriat ve hi a tha chuvang chuan heng te pawh nakumah te pawh tui te pawh lian lei ang pump helai thleng thleng hian tui te pawh a rawn la kal leh mai thei chung hunah chuan a khuarel chhiatna a nia tiin kan phun lungawi leh dawn nge venhim theih a nia kan venghim lo a ni tih kan ti dawn tih laia kha a pawimawh laia chu a lo ni ta a ni engpawh ni sela thirtu zawng zawng te. He video atang hian idea leh ngaihdan tha zawk te pawh in lo chhar ve ngei kan ring a. A bik takin he video thlir tu te chuan PHE a thawk tu te leh PHE minister te pawh kan lo hmelhriat a nih chuan he video te pawh i lo thawn ve ula tih te pawhin kan ngen bawk a ni e. Video thlir tu zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e.